mun liam tui khura thil ton makte ziak tu puite tlau tui khur mak tak chu ani he tui khur chanchin karon soi tur hi atak takani awang te le atong tu te hi kan om nual to awangin khoilaya om nge ani te he tui khura hian enge an lo ton thina eng thom te nge an lo hria thin ti te kan soi don ani he tui khur hi mun liam tui khur ti in kan pi le puten asak mingan lo vu to a om na mun chu hriang tlang khua le thinglian kho inkar hriang tlang khodai bul loka omani a he tui khura hian man lai atang to khan enge mo thom te ring fa te thil ti ani theidon em ni ti tur khopa sul nu mak tak tak te chu an lo mu to in an lo hre fo to thin chung lai muna chuan mi sang ten thil ton lo nei nual to thin ma se tun tu matan chuan keima nge ina ka ton hriat ve te le ka mi hriat chian em ten an thil ton te kan then om nu in helai muna a thil ton min hril te kan soi photanga arem chan danin trumdanga te po kan la soi zom zel don nia engtik kum nge ka hreta chi alo tlai khat chu khuwa athim deuh thet thet to tia mun liam tui khura chuan mi re lai chu in tui choi tum chuan ka kala tui khur om na lai kala thleng thalo deuh tui khur po ala lang theilo de wang tia chuan zatak maya nulanui ar thom ka hreta thut maya ka ding deuh chot mai patlinga pumpa e tilovin ka phuchiang kher mai ka hoi kwal de ruai lai chuan tui khura nova tui han suak ri de rat ri tele meichia le mi pa han in bemol mol thom ri ka hrele a karil ru te chuan tu te nge monidon le ka ma amin kal khalan omani mo tui kang nga chunga rei du si a si det la ka keng der si lo local ma de hretila thatura nia tin khat nga chunga rei si ka tiril rumol mola tui khur lam chu ka pan thazel bok tui khur ka juk thleng thla chu mun liam tui khura chuan tu ma reng mu tur an lo om ta hau si lo a ma deuh loka nulanui har ka hriat tele tui suak ri rod tele mei chetong ri ni om takte mei chia le mi pa in bethom ni om tak ka hriat te kha khonge an om tak da yang le ka beng cheri ti donila chu tiang mai ani si lo karil ru te in kan u jok ten helai huna an thil mu thin tele eng thomemo an hriat thin thu an soi thin te kha alo dikani don hi ti pa in tui khur bulvel chu ka thlir kuala man mo takin tui chu ka thal wata tui ka thal zo ma chuan ka bulvela thil om te chu kan thlir kuale deuh that thin tui ka thal zo ve le chuan kan nu in min zial sak mei te chu kan zule te a chutia reivak lo ka thu tha dam nu chuan ka kal zui le ta tui khura tangin thui po kalakal lo ti a ka kallama nulanui ri har ka hriat te khan min deu so emati mai turin min han nui khum le tak mai ani kha ka hoi kir to lo chiang te asin o ron hoi kir te ti tu om ma se ka hoi kir to lo chiang te ang chu kho chung kala thleng lo deuh tia ka chaklama tang hian thing lian tak ron ru thom ka hria a min ron del pal ka hlau kher mai tui ko ngai bok nen thom mak tak ka hre bok sia in ven reng ngai bok nen ka tui choi kha ka chaw hle le ngal man mo si kal chak thei chuang si lo patling ma ni ila kha ka thil ton te hrepa wang khan ka hmul thi te ading ve sungin ka hria thingtlang khu a hi chuan tap chaka erong bol thin thing tu a mang kan ni boka a ma ni tlaya tui choi ka kallaya kong chak lama thing ron tluri ria ka hriat kha mi ten min hual khal ka hlawa wangin zi nga thovin tui khur lam chu ka pan ngal nala a omna zon vel ni aka hriat na lai mun ka thleng chu eng thing ma han tlu reng ka mu zo ta hau lo mai a mani tlai khan helai mun vela hian thing ro tluri kha ka hreng ei si a tu na la thing tlu mel reng ka mule box si lo a mani tlai khan tui khura tanga ka hon khan khuwa athim deuh thet to a ka ar kho thim dai ve nok box si ma se thing tu kha mulo ma ilang thing tluri te ero ka beng pahni hian a hre chiang lu tuk tlat si ani kan pi le pu te khan thing tluri kan hriat si a thing tlu mu tur om lo kha ram huai thing kit an ti thina ni lom ni kha tuna ka thing zon hi ram huai thing kit ani thei mai lo mo le te ka ti a tluri hre si in a thing tlu mu tur om si lo ti chuan beidong takin ka hole taringotani kan then om nu in mun liam tui khura hian thil mak taka tong ve boka a thil ton mak tak mai chu hetiang hian min hril
man deuh tawh khan kan chhang chiat ber ve lai tak ani a tu khat chu naupang thawmhnaw hak bal kan dah khawm ho chu a tam tham deuh awangin zi nga thovin mai ka phi fai sok sok nuwa mun liam tuikhur lama suk fai tumin ka kala kakal ma boka midang mu tu reng reng an la omlo heti hun lai vel hi thasik wang lai ani awangin khuwa po avot hle maya ka tho ma deuh bok nen chhum te chu ala jing phui chuk mai tuikhur ka then thak ma tuikhur po ala lang theilo ti chuan mi tong nok nok thom chu ka hreta a karil ru te in midang in su po an om ve ni mo an van kal jing om em ti pa a ka din deuh det lai chuan an tong ri chu ka ngai thla chianga mei chia le mi pa tong ri nok nok te le a changa mei chenui ri har ri te po ka hria a ma se enge an soyero ka hremai theilo enge an soile ti pa chuan tuikhur lampan pa chuan ka hnai zela tuikhur kala thleng thalo deuh tia chuan no han thlauri bal te le brasa thomhno han fut ri deuh shrok ri te po ka hriat ta ka chuan nui deuh san chungin a tha hlave ma ni chawa tuikhura omngot ai chuan thla amuang dewe ti pa in ka kal thazela tuikhur ka zuk thleng thla chu tuikhura la chuan tu ma hmu tu reng an lo om hau lo mai ka thlen thlak ma deuh khan mi patong ri le me che tong ri nak te tuino ri bal ri te ka hresi a thomhno suri ni om tak te po ka hriat mai ba ka mei chenui har ri te kha ka hrenge si tu na lem tuikhur le a che vela chuan tu ma han hmu tur an om chu soilo a ma loka an thom ri ka hriat te kha voile khata chembo ang duak chuan a re le tlok mai si a mak ka ti kher mai chutia mak ti taka ka hoikwal ruai lai chuan hlauna chuan min ron man ta ka hlau chu ka khur ta dera ka multhi te chu ading suau ni hian ka hria khur deuh dar chung chuan ka thomhna suk tur chu ka han phora sulowa han hole ngot la chu thil ti chi ni in ka hrebok si lo e matanga ka phor chuwa mek lai chuan ka hlauna ti zual turin ka thlang lama le chhak lama te chuan chinghe rual an u chu maya le in sutura kal ni si kha in sutur reng ka om talo ka khur chi ama ka trap deuh pur to a ngoi renga ka thut lai chuan tuikhur chung chu enge ani po ka hriat lo hian lei thilin aron vom ta ur mai ka hlau lu tuk chu ka tre ta teng tung maya chutia hlau le thaphang taka ka om lai chuan kan pa chu aron lang thla hlol mai lom boxi hlau ru deuh boxi chuan kan pa ka mu chu ka lo au chu la a lo thlen thak chuan ka thla amuang huai mai kan pa chuan engma hlau tur om lo ibula hei ka om to alom thlamuang devin omro hlau tur om lo ve ram huai tengam lo pathian kan nei kha ti in min thlamuan pa a kan pa in chutia min thlamuan na thu a han soita ka chuan keipo ka zia om ta deuh in suk tur ka ken te chu kan pa chuan min suk pui veka kan in suk zo a chuan kan thomhna suk te chu e ma phurin a ma a chuan min kaltira kan in zui hong le ta ani khata tang khan mun liam tuikhura hian keima in kalakal le talo reng ti in kabula chuan kan then om nu in mun liam tuikhura athil ton te chu min hrilani ka thian pa sang puya po in he hmuna hian thil mak tak alo tong ve a athil ton mak tak chu hetiang hian min hril saleng ram wantlang ram an the kum kha ani a hemi kum hian tui kan har sa hle chung te tui choi khol sa a han in bual kha a hreom em thina kan fe hon lama mun liam tuikhura chuan kan ho ma emo ho tlai emo kan in bual nge thin mun liam peng bula chuan in bual sa bon le in hruk puan hi kan chhop mai zela ni khat ka kang war kal chu ka hna alak lo dewa wangin ka hot lai hle mai mun liam tuikhur peng ka thlen chho ma deuh chuan khuwa po athim deuh rui to a tuikhur penga in bual sa bon le in hruk puan chu la in tuikhur lam chu ka pan thla nak tuikhur kala thleng thalo deuh tia chuan mi pakuk deuh rai le mi pa in benok nok ri ka hria a midang in bual tur te po an ve ni don chu ti pa in tuikhur chu ka pan thazel tuikhur ka zuk thleng thla chu mi pakuk ri ka hriat te le mi patong ri nak ka hriat te kha tu ma reng hmu tur an lo om hau lo mai mak ka tiril ru hle maya ma se he mun liam tuikhur hi kan khomi puite ti siam tu pakhat ani ve mi wa wangin ka thom hriat te chu enge an ni ngai tu buai angai to lo
lau lu tuk chu ka ni lo na in ka om chu anuam chi a big lo ka in bual lai vel chuan ka bulte chu ka hoi kual vel de uruaya in bual zovin thomhno chu ka hasok soka thomhno ka hak zo chuan kal chakro min ti tu om lo ma se ka thei to pachakin ka kal zui ngal ka tukhum aza chuai chuaya atira hlawak lo kha hokonga phei chuan ka hlau ta veo mai ti in min hrilani heng karon soiba ka hian he hmun liam tuikhura hian mi hrang hrangin ton hriat soitur an nei trewa he hmun liam tuikhur hi tunhma chuan kan choi ber thin le kan tlan ber thin ani a tunthleng hian hmu tura la om amai ro chu khovelin changkan na lama pan chho ze lawangin keini thingtlang kil khor bera po tuikhur pan buai ngai to lovin mani in chunga nge du tok maya mani tuiman tur kan her ho ve ta hiau mai ringot po himak ka ti thin kan nau pan laya ni lenga tuikang kan han ngak thin te kha ka don kir chang hian lungte po a che thei don hialin ka ria khowar ma a mi muthil re lai chu a tuitling chan ma sak tuma man mo taka tuikhur kan pan dor thin lai te kha ka mitla a ron langin tuikang ngak pa kan thian te ho nen kan infiam lai thin te kha ka mitla fo thin ani ton hriat makte ziak tu zo thana thla aya ni theyang em sang ni som pali chhobor vel khanita in ka ria thian hovin rama na thokin kan riaka kar khatve lai chu kan riak kar tuan deuh tho in buaina nei lem lovin kan oma ha thin viau ma ila kan hlim ve em thin tho na ram thokin thlan tui luang zoin na thok thin ma ila mi zo pa kan ni mi awa kan hlim reng tho thin ma se kan be sei lo lutukin kan ria hun zan hnung bera thil dang lam deuh kan tong ta ni chu zan bo ruak chu ani deuh chur hian ka ria a zandang a in kan nguai hlom ria wa hriat na kan nei deuh thlat bok da riat vela chuan mut zai kan rel tamai reng boka chaw viau ma ila zandanga chuan kan ti ho lo le playing card te khelin dar som pel rak thlengin kan lari ham zel kha ani a hemi zan zet zong kan monga ri thlom viau ani chutia kan mut nu reivak lova chuan kan ria na atanga hlave taka chuan auri kan hreta a kan lamut thil lo wangin enge monile sachang omin anin hlowanga anin awaniang a kan lo ti vel mai maya ngai that lo na po kan nei lem lo ma se chu thom chu aron hnai zela maktak main thom chu aron hnai chakhle le ngal ka soi thiam dana chuan thom chu aron zuang pheidor ani bere ka hre chiang tula auri satlia ani lo na tuar thom hre om ti tak le hlau em ti hriat taka aw thom ani tlat chutia mang ang aw thom kan hriat chuan kan in per tho ngal zat hloma zan rei to taka le thim zinga po mizo tlangwal huai sen thian chan thi ngam ti chang von tlat tu te chu lai khuma min zal tir thei tlat lovani auri po aron hnai zel kan rin ta na chuan mi tu inemo ruk bo atumemo tha tumina ni nge ya kan ngaya kan ria na thlam lam hoya local an ni awangin lo chan chhuwa chu kan tumru hle kan thian te nen chuan kan omna zone alo thlen ve le kan chuak thu tanga kan beidon nia tu po ni se engza ta tam po ni ro se kan lo chan nge turani ti in ro kan rel ngala ma se ke chu karil ru abuai rutlat chu tiang zan rei lama le thim zinga thom nei tu chu tu po ni se mi hringa ni ngai chuan chu tiang em achaka kan ria na hmun ron thlen ngai na a om lo hrim ti chu ka ngai tu na aron luta chu tia ro kan rel zo rual chuan thom po chu aron thleng chop chil ve ngal mai reng bok ka thian te phur le phusana salutuk ka en chuan ka ngai tu na angan pu hau lo ti chu a hriat thomin kan ria na thlam zon aron thlen rual chi a chuan kan si det ken theu chu ti engin kan thian ho chu bu ka tang chuan kan zuang chuak ngala chempui kan hum treu bok tunge che to su ti in kan thian pa pakhat chu a aw ngal tuara chu tiang zan re lam to a le ram hnuaya le ngal khatiang thom kan hria kha mak kan ti to te reng nen kan mak ti na ti zual turin engma kan mu hau lo thomero are mak to thung mak kan tilu tuk chu kan in en he ho hloma se kan nga vel ba ke ro are lo chuta kan in rin ma in kan omna buk chu aron hing luya kan omna bor vela nge mai chuan patling ni nge in kan hria
na tuar le hreom ti em hian aron tre ta vak mai chu le in ti pa fe ka thian te chu an ngai zong te ni mi alo an bula om chu an ku ngal choya keipo chuan ku tur nei la chu ka bo thu to pin ka ring ma se ku mai tur nei ve hek lo le ka bula zam zo par buk lui chu ka pom chota ka ku het ngei mai ka dam chunga pangpar kalangai nat ber tumani ome ka phuna salu tuk chu ka dang vekin ka hria ma se reiri lovin thom chu akal sona kor ruam lampanina au tharu ruwa mayani tranpuina mamo ongoi ngoyani ti chu kan hria a ma se ti ngai na kan hrelowa min thon thuta wangte po aniange rei po aritalo kor ruama khen chuana re zuita ani thoma re fela ril rufim kan put nu chuan kan han in en kuala ka thian te chuan ti dualin kan thom hriat laia an in ku aya rang ma a an in nam son dor ka mu chuan ka nui azaru hle ipa lo lu tuk ti in an in chua chal na sa hlom hle keyero ka thil ku in min chua chal ve theilo hlau chu van nei puin a hnu zela an om dan chu ka thian te fiam nan tak ka manga ma se thoma re hnu fe a po kan thla angam thei thlot lo zanreya meite nun thale in kan soizui le hnu hnoa kan mengrei ta phian ma se atak mu tur po om lo thom wang mai maya men reng chu a thalove ti in mut karot ta a lung sivak lo chuan kan muzui ve ta ani he thil hi thla ai ni nge in ka hria a ma se ram huai na tho satlia po ani ve thei tho mai ram huai nen kan in chai kumtam tak chu aliam to kan tlei ro laya ram huai ne na kan in buan thu hi kalo ser veng cheu leilet kan nei thina leile hun lai chuan kan riak ngorin kan ha thin khop mai ma se pathian in bianga than tui luang zoya ei zong turamin ti tlata wangin phun noya ro ka tum lem lo kan leilet omna hi khuwa atangin a hlaviawa lui kan hnai viawani a munero anuam hle a thlam lian tok tak kan sa a thlam ti a thingtlang lo thlam angani lo in pa ngai ang takin kan sa a chauka zaw ve tok tak kan siam bok room po a shanin room kong khar po kan siam ve thlap boka bedroom a hian khum pakhat omin room lu chia bang chaklam heng hian akham phei zongin khum hi kan hungani khum mong lama hian tukver pakhata oma alu lama hian pakhat a om le bok khumlu zona hian chuata mutna turin bu pol kan pha teu boka bu pol chunga chuan puan hlap kan pha le a kan mu mai thin mi som lai chu kan muleng ani keima ton ka soima in ka pu le ka uten kan leile thlama an thil ton karon soima salokang ka pu hi pasal thave takani a thil ton chu hetiang hian min hril zan khat ka mu chu alum ka ti in muthila har hle maya tukver te kan hon chuan thlifim lo lu chuan min ti dai song mai ka ha bok nen reilo te a ka mu hil zui mai boka hemi zan hian keima in karia kani chutia tui taka kamulai chu ka ke a chuan engemaw hian aron soi nok ni mai hian ka hria a ka har zok mai ka har rual chuan are ngal mai bok launa ka nei lem lova enge ti po ka hre chuang lo ngai that lo na po ka nei chuang lova ka si de chu ti engin ka ke chu ka ena ka ke amu te po ani ang ti in ka ti chenok noka ka si de chu kalu khambula ka da le a kamu ta chue ma wangin kamu le ngal mai bok kamu hil man trep ti a chuan ka ke chu kut mul ther thur hit viau loi si hian aron man chat mai ka phuna salu tuk chu ka che dora kalu khama ka si de chu la in ka ti eng ngal wat ka kelam ka zuk chun chuan engma ka mule chuang lo ma se tukver lam ka wa chun nak chuan kut pha lian le hlai thazet mul thur mai chu tukvera chuan a liam lai ka wa mu a launa ai ma in mak ka ti na alian zok tho chuak watin ka wa en ngala pon lam te chu ka eng nei chuan kan chun kuala ma se engma ka mu hau lo mi hringani theilo hrim a chan chu khummong loka tukver om khum nena in silo chawa kut pha liam rual khan ka wa en ngala ni a mi hring tan in sa seng na huna om lo hrim ani ti in a soi ka zen chuan a thil ton chu hetiang hian min hril
khumbul chi amut na tur kan siama chuan kamu a hemi ka ton zan hian riak kan om treu khuma po hian mi pahnih an mu nge nge ka thlang lama po paruk lai an mu bokani zan kan han mu chu ka chau ma wangin midang ai po in kamu hil ma in ka hria midang chu rei tak thlengin an menga an thom chu kamang hriat ruai thei ma se zan lai pel hnu deuh dar ni vel ni in ka hria kamu tui lai chu chiang em mai hian ka har hlola eng an lo ti thim thap to an hnar suk hloma wangin ka ria puite chu an mu tui hle ti a hriat thlabial zan ani awangin in chhungero a eng ve phut tho tukver kan hon wang te po ani ma na ka zuna chhuwa dewa wangin tho ka tuma ka che thei ta reng lo mai mak tak mai in kar lova hlau na chuan min tuam mupa enge hlau tur om ka hrelo ma se ka hlau tlatani kamit mu ero a che thei karil ruwa chuan khummong lama tukver ti chu alang tlata he tukver hi kapu in kut mula mu na kha ani kamit chu a chet theya wang chuan theile theilovin ka hanmel troka chuta kut mul ther thur lai thazet thi alo phar hlu au mai ka hlau lu tuk chu ka thlan fi ma bol trok ani ma se chuti za thla ma kan ri awangin ka thla ka timuang luya alo lut lowang ti in ka in hnem sham in hnem ngot chi po alo ni lo amma takron lang si lovin kut ringot chu ban re ka tangin aron sei tuala abana ti seyani ber chu khumamu ho chu ban kanin khum thlangamu keima ngei mai chu min ron rek ta bor mai mak takin min khoi chi a khan ka cheve theita a katal na sa le rak na salutuk chuan midang mu po chu ka ti har ta vekani midang ron tho rual chuan chu kut chu abo ngal mak maya khoya nge akal tak ti reng ka hrelo karia puite chuan enge ni ta ti in min zot sapa ma se naupang deuhte an om ve awangin ka thup ram mangchia ka nei lo mole ti in ka chang taringotani he thil hi ka u hian a hre thiam lo hle a amu mang mai ni in a hre si lo ka ton ve ta ka chuan a chiangam ve ta chawani kan leile taram huai kan ton zan hian ka u nen chau kan riaka leilet ba ka thlai mun nei tel kan du awangin trin khat mun vel tur hi kan va tel kan han hala akang thalo em maya ka u nen hian mang kho turin kan riak lut ta ni chhun lama chuan kan hna thok po kan tang hle a khuwa alum bok nen mang kho hi chu anuam te chiam lovani pahni chau kan ni a kan tang bok nen tlai lama lo ni meu chuan kan chaw ve viau mai khuwa atlai tak ma chuan eiterelin rialu zan ani boka eifel vatila mu ma te ang ti in kan intifel zunga thim hlim maya chuan in eifelin reilote kan thut muan hnuwa kan muta ani khuwa alum ma wangin kan mutlang peilova ka u chuan khuma muta chu deuh tlata kamu ve chak thowa sin le ma se ahma a athil ton kha a hreru kara ton le a hlau thu chu a hnuwa ka bula a soi chawani ke chu ahma ka u alo mut to na khumlu zon chhuwa ta mut na ka siama chuan ka muta a kan ti zui mai maya kan soi zong chu soi vek lo mayang mi pati ti ani tlat mak takin chaw viau ve ti lo chuan rei ngial kan ti a kuwa som ni man kan ei zo man hial a topa chuan mut zai kan rel ve ta sham dareng zat vel nge niang ka hre mai lo ma se a hnuwa ka chhut le danin ka u ina ton hun dar ni chhovel ni in ka ring chutia tui taka kamulai chu ka har zoka engemo min mol tlat tua oma ka u chu ka awdona alo hnar suk ka wangin ka ko har hre deuh boxi ka phone light chu ti engin room chu ka chhun kuala chuta chi a chuan alom thil mak tak ka hmu tak khumbul maya ka mu a chuata mut na tur kan siama chuan midang lo mu ve an om tlat thanglam pangkila chuan puana in lukhu tlatin tu emo chu amu a asein alian viau bok kan inkar hlat zong hi in hria thiam thei dan tur chuan fit som paruk khuma akil ve om ang kan ni ka hlau lu tuk chu ka puan sin lai chuan ka in lukhup ngal vata ka khur der mai ka u la chu amutuin a hnar suk boxi ka awngam to boxi lo
ma se ka in ngai tua phim thuaya ka tho phangin ka musual mai maya niang ti in lauru deuh si in ka in lukhu na puan chu ka keu dek deka ka phone light ti engin ka zu chhun le ka lo musual ozong lo ka lau lutuk a ma a khum kila musi kha ban phak le ka hian alo om to a ka meng ko ka phone light ka ti thim ngal mak ka in lukhup le ngal ka lau lutuk chu ka khong vek to in ka hrehial ka u chu ko vak vak du ma ila ka o a chuak hlei theilo reipo ka in lukhup le ma chuan som lowa ka khum min trom pui tu chu ka bul che ta ka pang silek lek hian ron mutamai arim athangin alum uap chura ka chengam to lo hrim hrim ka trap lo chau to lau to sa na ka lain thok le khata ka puan sin chu a phi leng lopa min ron bo bet tarun mai ka ngonga min ron rek ngal bor bora akut chu mul thure ti lo chuan a hit em maya akuta hit bok nen min rek na bok nen thoka hardu hle ani ka thei to pina kut chu lak thak tumin ka pot ve tranga ma se ka thapek ve te chu engte uala angai lem lo ani mel min rek na tul thung a mel chu han en ka tuma a thim ma wangin a mele ro chu ka mu theilo min re na kut vuan ran chungin han tal vak ka tuma ka che thei reng bok si lo lawa wanga che theilo chu kan hi lo ma se arit lutuk mol maile min re na awang chuan ka mit sul to a ka thinge don ani hi ka ti man hial ma se pathian han that zia mai chu chutia thinge nge tura ka in ngai lai chuan khumamu ka u chu aron thu chuak hlol mai min bo betu om talo chu ka veng hoka om dan ka thiam lo lek zok hial ka shok na lutuk le chaw lutuk chu ka khuin ka tholoi hloya thom ka nei ta ka chuan ka u chu ron thovin eng te achikaya min ron boi som ta ni enge mo hriat ru ka nei moniti turin ka thil ton ka hril ma chuan a thlamuan lo mel hle a tui in tur te min pe in ka thil ton te min zota ka soilok theilo ka launa ala re lo ba ka ngong na lutu ka wang chuan rei fe chu ka tong hlei theilo wani rei ngial kan thut nu chuan mule phot te ang naktu ka kan soidon nia ka ti a kan mule ta a rei vak lova ka u chu amu hi le mai ma se ke chu ka tha amuang to lo hle a mutpo ka mu hil to lo hrim bok ka phone light chu a en thei chung ti engin ka tlaiwar ta thaka ma se zan khuwa in engma chu ka tong talem lo zing khuwa alo wartak nu chuan thla po amuang ta deuh ka chaw bok nen ka mu hil ve ta hra mani atuk zinga ka tho chuan ka ngong chu dar thalanga ka ena kutare na hnu ti hriat tak hian kut zung tang thla alang kuawa aduk thlia maya rei fe alang nge khowar nuwa amu a zing ka thoa atile si in lo ti mai thei ma se leilet kor ruama hi chuan triau chuma tam thin ma wangin dariat dar huwa po hi ala jing ve thin viawani jing cho kan ei lai chuan thla alo muang deuh to bok nen zan lama ka thil ton chu ka u ka hril ta a ka u chuan makati viau karin nen makti mel po apulo chu makati zok hle min ring lo mon le dot soya min ngai ani mo ti in kalung oilo man leka ma se ama a athil lo ton to dan vel min hril ve ta ka chuan ka hre thiam ve ta viau mai ma se ni zan kha renga tinge ilo thu chu a hlola ti in ka zota kamu manga ka lo mu che a chhum dum cha tak hian alo hual bet vek che a chu chhum chuan khur thuk taka hruai lu che tumin i kalna tur kong alo hlia zel maya itlak thak ka hlaulu tuk chu ka lo awak vak che a chan tum che in ka ban ka pharlo plopa chu ti lai tak chuan ka ron har hlol mai i room deuh tri a thom ka hreta boka a ma ka thil lo ton to te nen ka ngai thalo chu ka tho thuta nangla ilo khu in ilo thori bor bok nen i mel ka mu phei kha chuan thil omzia ka man ngal deuh ani mai ti in min hril ta ani zandang han ria le po chu achak om te chiam lo bok nen mi zong tra kan lo trewa kan ho taringo tani